mithiam chungchuang tak Dr. Voyan chuan a experiment tharatan mi pale meichia in kop nupa emo in ngai zong te chu pindan thiang hlim tak pakhata ni somnga chung an omdun thei phot chuan dollar million nga loman apedona pakhat jok chau point pindan an chua san vai chuan an loman don tur chu dollar million khata atlan niam don ani he ni somnga chung hian ponlam khovel biak po thei ani lowa pindan hi an chua san athiang lo bok an panhi chawa anin kom athianga amai ro chu an loman don tur poisa atanga kat then turin ponlam atangin eitur andong thei thung don ani tun tuma he experiment a tel tur in kop te hi mike le kate te niin poisa don theina ol sam tak ni tura an ngai mike chuan hetiang na ol sam an mu thei hi vanei a in ti hlea kate ve thung chuan antana beiseina kongthar in hong nia ngain an phu ve reng niin a shebok an poisa don tu chu anin chu boilo nan azat ve chia chia in sem ngal tha in asia kate chuan poisa te chu invest adua mike chuan kate ruwa man na chu ati chi vak aring lo thung mike chuan poisa te chu party nan le nun chen nan te andam chunga eizon na ngai tua boy angai to lo na tura angai thung an panhi chuan ai voice in an dan siam te aron hriat tir hnuin an omna pindan chu an fangkwal vela an hriat chua chu pindan thiang hlima da an ni tur thu an soi kha an ti mai mai lo ani ti hi engkim chu afain mu anuam em ema chu pindana chuan khumle thu thleng chia hi a oma bathroom pakhat omin rusa chuan chu bathroom a chuan voi khata mi pakhat chia alu thei ani room an chua san du chuan a mena sen me tur hi a oma pon lama tanga eitur an du ani point screen me top mai tur ani an room kongkalu chunga chuan sana omin chu sana chuan rooma an la om thei hun chung an hun la nei za te chu atar lang an chodon te chu an taksa in amamo angzelin pek an nia an in tur don chu abom war vek niin tuina po anei lem lo an omna pindan chuan automatic light changkang tak nein jing chhun tlai le zan hriat hran theinan a hun milang zelin light aron in thlak thina mut a hun to chuan light athim thap thin an touch screen a chuan alarm set phalsak an ni mic chuan he anin hlona hi cholhmang anga in ngain menre atum thin hlea kate ero chuan jing an tho ma theinan le routine mumal tak an neinan alarm a set ji thung zan khatna ania an mut don lain mic chuan kate chu lamu hil bik lo turin a thlema ma se kate chuan an mani roi tu professorin a thlir reng ringin pa ngai taka khosak atum sham sham maikan asom na sat ema wangin thom nei tlem theyang berin rizai noya zan khothim tai reka chuan an in khero lai ta a atuk jinga kate chu bathroom a lutin dar thalanga ain ena ama le ama ain fui phu chapa athil tuma achiang hle anin bozo ve nuwa an thom no hak nu te chu bual in suk tur dana a dain thom no fai hak tur pek an nia chung thom no te chu plain le ma se rong da deu an nei tal ani an man le lutuk wang chuan ke ti chuan Dr. Voyanan heng experiment anei chan tur o mang te hi angai tua mai ka chuan Voyana experiment nei masak jok po ayen to thu soin experiment chim tu te chung kwa chu vandoi taka an top thu soi tu man he experiment anei chan hi an hrebik lowa an tu hriat om chun chu Voyana chuan sum anga hle ani tile mi te chuan hetiang nun satia top an man hian an om dan te a hriat chak wanga experiment hi neya an ngai vek an panhi chawa omdun ngut ngut chu an beisei ain an ning chho tran ta ke ti chu meditate thinin mic ve thung chuan sana ain deuh chen thunga
Mike chuan ngai tuana mak pui te pu chho tranin an pindan chung war vek chan te le khoilam hoi zonga hano tu nge ti mai te chu angai tuana sa hlea ke ti chuan Mike hne na sana en chen lo tu le an lo man don tu lama ri ru pe jok turin a ril non fo zana Mike amuthil theilo te hian aril ru ti pau khau sham turin a fui sau bok ke ti chu anun phung pa ngai anga lanung ve zelin ama mai po nilovin Mike chu ti phura tum sham thin ke tin meditation a ti lai te chuan Mike chuan exer te lo lain atlan chara an nu pa chuan naupang in fiam na te khel dunin anin kom hlim chop thin an thom no hak an thlak apiangin an thom no ngai ang chia chu a fai hak tur an dong le zela kar enge mozat nuwa chuan thil dang lam a thleng ve ta Mike chuan ran nung te takte mufuin chu abia a e tur bang te chu pek ve aril ruk ta ma se pek atum na lama an pindan chuata in tur chu atifar pala atifar rualin AI voice chuan an e tur don te chu an ma ni chawin an e thei thu aron shila chu ran nung chu athimayang ti a hlawa wangin Mike chuan ran nung chu thlo chhuat tir turin angen sakta ke ti chuan Mike hne na AI voice an hriat na speaker chu an ma ni tong hriat na a tho ve aring chia lo ti asoi Mike chuan kongka chu hon mai adu ta a hon na tur baton me atum wangin anin hau boile ri ke ti chuan kongka an hon vai chuan eng angpon room chua san lo ma se an poisa don tu te an don thei lo pha a hlau hlea ti chuan Mike chuan film khur taka room kongkha chu hon atum ta ke ti chuan lo dangin anin hniala Mike chuan aran nung ken lai chu chuata da thlaphotin ke ti hne na chuan ran nung chu thilung ve tho ani awangin dam aphu ti ashil anin hnial na chu punlun chho zelin ke ti chu kalson a han tuma chuta chuan chuata ran nung kha arab lumpalta ke ti chuan thupa te choin ti palwang liawa arab fut ani ti asoina sa hle ma se Mike chuan aoilo Mike chu ni engemaw zat chung room kil khata thuin a in ngai tua anom dan chu akham to hle angai dana chuan engma tilowa om hi ri ru hrisel na atan a thalo ti a hre chuak ta an pani chuan pon lam thil an du an dil bel theya wangin Mike chuan thil engemaw tak petura dil a han tuma ma se an lo man don tura tanga dollar nuai khat a in ka then angai pha don awangin ke ti chuan lak bel alo rem ti ozong lo amai ro chu ke ti te soi ngai thalem lovin Mike chuan thil chu adil ta ti chuan crayon hring hi an lo pe ani engte wal dong lo ma se Mike chuan banga lemzia na tur anei thei po chu alom hle ke ti chuan Mike lemzia chu lo thlir rengin ama lemzia sakve turin angena Mike chuan lo rem tin amai ro chu mishing lem ang deuh ai chuan ama style zia athlang jok hei wang hian ke ti chuan alem azia tir du to lo nge Mike chuan a crayon ral thak thlengin lem chu azia ka badrooma a in silna thi hring vek chu ke tin lo ngai thei lovin a hnuwa ero akhosak dana wangin Mike hne na ngaidam adil abei sei aya anin hlona osam lo zia hre chuakin amai ro chu nisom ni chia anin khung angai to wang chuan anin tipa chang sham ani hun le ni te liam zelin tu khat chu ketin badrooma pistol achara an nu pa chuan pistol chu a in lot sa lo tia an boi hle an lo thon wangin thuruk zai an rel ta top mai ani achan chu AI speaker khan thomhno ni lo thil dang chu laundry a da anrem ti lo thu alo sei to wang ania anu dewa annung chang that wanga lomanatan an pani chuan connect time nein an chung kat laina te hne na tanga an message don te chu projector mangin en phalsak anni
mai ka chu afar nuin video lo thonin anu le pa te nen andam that thu te ke ti nen anin thenemo ati thu te aron soya mai kan chanchina ria chuan a hlim hle ke ti ro chu apa video a hmu rualin a thla phang hle a en nuam lo ati thung apa chu kholai vela riak mai to lovin homa aom to thu an ron soya ke ti chuan video chu ti top turin ngen na sama se ala in play ringa wang chuan bathroom kong ka phena tlan phein ava biru ta top mai ani mai ka chuan ron hemin anuwa chuan mudzai an rel zuita atuk zinga alam aringa sat point ke ti chu a thodu lo aril ru nat wangin nilenga mut atumta mai kan aril ru hana te soin ke ti chuan apa chu kumrei tak a mu to lo thule apa ni na dik tak a thup thin na chan chu aza pui wang ni na soi apa chu zungal vei niin anin le lo an chan thak thlengin zu aina ke ti school fee tu po neilovin ke ti chu mishing seilen dan tu pa ngain a seilen theilo pha hialani kar ni tha chia anin khung angai to a ke ti chu khuma tangin ala tho chuak du lo mike ero chuan ari ru lak pe na tur azong thunga alem ziak te chu akut jung tanga chui thata ti kwalvel atumta a thom noa label om te chu ri ru pe dewa chiarin hun khoral dan azong na sa hle fiam thu te thoin ke ti chu komhlim sham shama ei tir te atumta ma se a hlo cham zel tho ti chuan du thlan tu dang nei hek lo le ke ti hnem nan abula chuan amu ve ta top maya ke ti chuan alo ngai sak te chiam lo thung mai ka chu muthil te tumin chuata te ain son thathul tu kha chu ke ti chu in en kol tura chuak mai turin a thlema ma se ke ti chuan an lo man don tur chu a ui box se mai ka she om ti na ron so sang chawin chua to mai adu thu a soita ke ti mureng po chu aron tho chu pha hialani ke ti chuan ain bol main mai ka chu eng anga man to po ni se pon lam thil engemo inti thoven na tur chale mai turin ashil mai ka chuan cha ngal watin tun tum chu arin lo lam dai adong thung mei che pakhat simoni chu ruak vekin ruma aron luta simoni chuan mai ka te in hlo na chung chang engma hriat nei lo ma se lem chan thiam hlo neya an roi ani thakha chunga tan midangin buk to sa ma se mai ka tan hian darkar somni pali chung aron omdona ke ti hian simoni lo om ve hi thikin angai thei vak lo chu wangin mai ka chu ti sa tal peturin ashil simoni hian mai ka lem ziak te chu thirin moi ati thuin afak chiama ke te chu alung oi lo to hle zana chuan mai ka chu tlom nga in chuata mut atuma mei che pani te chu khuma muturin akian simoni chuan an muthun chung chu amen reng tu thuin a chang mike le simoni te tlom ngai tongkam ve ve chu ke tin lo ningin an pathuma khuma mut vek arot taringot maya amai ro chu ke ti chuan alaya mut adu thung chu mi zana chuan ke ti chu amu hil thei mi lo atuk zinga ke ti chuan simoni chu amu mai lo wangin akal to ani aringa ma se simoni chu bathroom lama a ommek ke ti chuan an nun chu akham to ema wangin pon lam thil acha ve taringota box pakhat dongin achunga chuan chithlum mum pathum malo om ke ti chuan ei ngalin simoni chu apeveya mai kai ro chuan hre tak chungin ailui sweet anei nuwa chuan an pathum chuan room chunga an lam ta vak maya an pathum chuan infop ton kwalin an noi chho tran hle chumi nu loka mai ka chuan ngai ruat na midwai mu chawin achangin abulvel chu tisena khatvekin alo muwa achang le tuichunga omang tlata in sia in a u nau pa te alo muthul ke ti le simoni te chu thei top chuin an kai har thei ta shramani amai ro chu mai ka din hun ala thalu tuk lo
mai ka chu lau thong le chi ai taka ron har chuakin room chu chuasan adu thu aron soya a u nau pa tuya atla lum nia ngain amang ang le mai ka chu ke ti chuan khuma mutir le in amuthil ma chuan athlamuana simoni chuan mai ka thu soi chung chang chu zot fein ke ti chuan mai ka nau shona chu tuya atlak hlum to thu a soi hemi hun lai hian mai ka chu anau veng turin anda Mike chuan lo veng thalovin an chung ko swimming pool a anau chu atla hlum ta hei wang hian Mike chuan in thiam lo takin a hun le ni te a mangral thin he thil thlen lai hian Mike chu a ruya chumi awang chuan an suit don po kha ai she ani ti a soitel bok simoni chuan an in ton dan te zot zuin ke ti chuan ruasu hnuaya in tong an ni thu a soya mai ka chu ron har chiang chawin simoni chuan anau pan laia anuin abura sandan te alo shil te chuan an pan hi in anu su na te tur dunin anin shil tona simoni chuan mai ka hnem nan akut avon sak lai ke ti chuan ron mufuin a thin rim hle abial pa chu chu sak tuma angai ani ti chuan ke ti le simoni te pan hi chu in nial chho tanin simoni chuan ke ti ri ru boina nei chung chang te chu amel tela mai ka chuan an pan hiya vin vakin in hau to lo turin ati ke ti chuan mai ka hena ngai dam dil tumin athil mu te chu angai ang ani arin lo thu te asoi non le nunoa ma se simoni chu athin rimna ti zual tura ron tong le shamin ke ti mu ai daya thil thu po alo om the atia atuk zinga mai ka chu anwam sam lo hle ma se ke ti chuan thil dang dai angai to thung simoni chu darkar somni pali aom tlin to awangin alo kalbo to a ma se crayon shingin banga mai ka tan thuziak nu chein zan hlim om tak aman pui wanga lom thu soina hi alo ziaka ke ti chu thuziak wang chuan alung oi lo hle mai kan eng thilma ati pui lo thu soina sama se awoi du lo ke ti chuan thin u takin mai ka chu anam sona anam thluk na lama mai ka chuan alu so thin ke ti chu a hlat tel tela ke tin new year ka a ombo san lai zong zong poin midang akop san ngai lo thu te soin achian hausa tak tak te po ke ti wanga akom to ngai lo thu te asoibok mai ka chuan ke ti ri ru boy awangin college po zilzo lovin ke ti en kol chu athang zo ka ma se ke ti chu thik na in akhat tlat si ke ti chuan trap chungin ngaidam adil ngal mol mol ma se mai ka chuan a hliam tur lovin ni khuwa a hrelo tel tela doctor amomo to na ka lain ke ti chuan an in tu don chu in tirin mai ka hliam chu towelin a hupa mai ka hena an contract a chuan medical lam an pun boi tur ani loti in ziak kha a hril non mai ka chuan a thu hriat chu oi har sa atin ke ti chuan angai tu tak takem ti zona alo piang ngal a hliam chu alo na salo hlawa ti chuan mai ka po aron zia chho le ta ma se hei aya hliam na sa jok lo nei ta se ke ti chuan anin lo na chu engtia thuin nge akal pui zelang tin angai tu na sa hle ke ti chuan poisa adu emawangin mai ka hliam po apoi sa to lo ni in alang mai ka chuan an om na mun hi a hota hle maya tin poisa in an nun asiam that thei lo zia po azir chua pha nge nge mai chuan an om na room chu chua sana an contract chu ti top adua ke ti po chuak ve turin asom ke ti chuan lo du lovin mai ka chu nun nuam sataka stalian ani awangin hetia poisa narmai hi poi atilo ni in angaya ke ti chuan mai ka chu an pistol thuru khan tin chungin chuak lo turin avowa amai ro chu mai ka chuan silai chu poisa lovin chuana baton chu a meta ke ti chu a chua santa ani ke ti chu malle ko har taka ahun mangin ruma chuan ala tom renga nikhat chu banga mai ka lem ziak pakhat ruwa tui mal far lem a mu chuan
chua ve mai duna thinlung aputa he muna hian ni ni chia angai to aril ru a in sual buai hle thla engemaw zat liam hnuah tlai khat chu mai ka hi exercise la turin a chuaka building pakhat atanga keti lo chuak lai chu muin anin khungna ruma anin hmu ba kha chu an chhuah hnuah an lein hmule mi lova chu wangin an pahnih chuan kein anin zui dun ta mai kan keti hnena room kha a chhuah san ve nge atop thlenga omin loman adong ti azo chuan keti chuan thil dang a soi pui zui daya thil thleng zong zong awang khan ngaidam adil an pahnia an kalliam hnuah keti lo chuana building kha michan heite enkol na hmun ani ti kan hmua thuziak alo langa chu thuziaka chuan he hmuna chauka thar saknan hian mi pakhat ming thupin poisa tam tak atho ani ti aloin ziak chuti lai mekin experiment neina ruma khan nu patuak dang lo lang lein in hlo turin phu takin ankal